alu hi minute som panga kan chhum dawn ani kan alu chhum cho lo min ta a alu chu kan lo bun khianga adai vek huna kan ro tang tuna chuan chi kan lo telanga chuan masala chi thum black pepper te marcha dip te chuan thak thing dip kha tlem te rim tin lama kan lo telanga chuan corn flour chuan carrot le urun na le dania kha kan tel bokanga chuan kan rot dip dawn ani kan rot mix dawn ni chu kan lo thak anga alo sen trip trip to a sen trip trip hi ai om ve ta dang lip lep ai ka mo a bol lo a man ruwa izokila atlem em ani alu corn flour tam lu tuk lo chuan ba khor le dania hatiang ang kha ni a masala kha black pepper le chili marcha ni hatiang ho de umai kha ni a hau tak lo em ani kan soi le du lok chu alu pum nga khan corn flour hi hemi pocket khat hi kan mang zawani kha atir khan ka do angin ka soi chiang lo devin kan ria kan soi lok ani ei theima in kan lo peita a kai siam video te min lo hlut sak tu te chunga lom thu ka soya tui khop mai lo siam ve ula subscribe te like te view te all bell te min lo pe zel turin in du sakna kan dil le ani e